zun nia chuan in request pakhat keyboard drums a Lêng khâwm a beat dan kan zir don ni Lêng khâwm ha play kan te pawh ti la electronic drums a tumlo na hian apoi mo ve min ta amai ro chu keyboard pakhat atanga kan ti don ni chuan split setup kha kan thiam angai ta ni hemi keyboard hi Yamaha PSR S670 ania description a khan link ka da khan link ka khan hemi keyboard split setup dan ka da ta ni khan bass ka set up ta amai ro chu drums ni ati dani na ai nang reng khan split setup dan khan bass ya drum set ani nei thil har ani lo Lêng khâwm la beat hi thil har te lua ani lova chuti rol chun Lêng khâwm la beat kan ti hian sulfa la po tam tak play the kha om ta ni chu amai ro kan shet thiam dan turin Lêng khâwm la beat ti im soi tai la technical takin ko ron soi don lova achan chu soi shi azel thawanga ya chu van kan shet thiam thei dan tur berin ka ron soi don ta ni tuna hian split ka mang to ta drum set ta ber ka set to ta ni chu ti chuan ama sabera hian bass drums kick kan ti kha om ta ni ato thi hei close snare kan ti khan ta ni drum seta a snare clan kan fuk thin khan ta ni Lêng khâwm achon tangkai va lo kan mang lovang hi open snare kan ti kan man tur ber khan ta ni hi close hi hat kan ti khan ya hi open hi hat hi right cross kan ta ni ato thi right khan ta ni chu chuan hei ngo hi floor tum kan ti khan ta hi kan mang don lo Lêng khâwm hla chuan han ti kwal chim kha angai lova zaikal to kha om ve ta ni le tuna kan han tur ho chu kick te open snare te hi hat te cross te kan hang don ta open hi hat le right po hi kan hang ziu thin ta nakina ka ron soi fianga ti chuan ama sabera chuan hi khâwm pui ri khuna arun thin don ta ni chu khâwm pui ri ka piang in ani chung lova hi 1 le 3 arun rianga 1 le 3 a snare hi open snare hi 2 le 4 a internan 1 2 3 4 1 2 3 4 ha 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 nitani this one hi hat hi khuang tiri kangin 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and anitani cross chu 1 piang ani lova intiaman thunun lu don te achan thar kai don te beat lako silova first beat kan hang thin don ta ti chuan hemi right po hi kan hang du ni chuan a song song hang tur chu ni chuang lova close hi kan khan 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and khatin khan ahman thei ta ni chu ti khan a rolling kan ti chinang muam te ni le 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 mo cái cần man thiam em 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 thì các chiếc khan hi 1 le 3 ria hi 2 le 4 hi 2 1 2 3 4 thì nó ron char char 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 hi po hi engmo a climax je wa po kana khan thita hi hat close hi hat ang tho khan itinan 1 2 3 4 1 ha
azong zong a chun ani lova kha chu mani idea ani le to ti khan muang te ti nga atirang tel telang le 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 this one achang lu don te thunun lu do ra ta khan chei vak si lawa snare hi kan double do ni point hian mo ten khan kan ti theita ni kha su ke mani idea ka da pe chuan karol vak ngai lawa mo kan se thiam taro hi kha adobola kha ni le mai ha kha an ta mai ani chu ti khan hlap ani kan play chinam chinanga athununa right hi kalung mangam katile chinang ai nom lekin katinung sol kha khami Lêng khâwm ban beat po khan sulfa la tam tak po apply thi ta ni so khan angai teren comment na khan kan du lo na lai to post ta ni la thil dang request do kan nei ni point in thakung rovin kan soizel don nia in savai chuma lom thu ka soye